Tunlai chu kawng siam en dik a lar khawp mai Facebook ah han lut ila hmuh tur a tam a, ka hmuh duh tak erawh ka la hmu hlei thei lo va, chu chu nge kan tih chu nakinah ka rawn sawi ang a, kawng siam a that leh that loh en fiah thlap peih mla kan nei ta a tih tur dik tak a ti a ni, kawng siam a that leh that loh test nana a sira chhun hi thenkhatin an lo hel a mahse tih tur dik tak a nei tiin caption an rawn siam a tunge kan hre vek awm e. Chiang zawkin tun tumah hianin kan lo en leng a, helaiah hian ti hian chiang zawkin an tar lang a ni. Dampa bialtu Aizawl pahusa takin hetia kawngpui siam thir tiang nen meuh a en dikna lai hmun hi puk zing veng thar area a ni. Bituminous concrete phah a ni a, bituminous content hi 5.5% chung lam a ni a, a khaw mipuite pawhin an lungawi thu an sawi vek. Nia thudawn a nia, mnf leh Congress erawh an lungawi ve lo ni mahna. Ruahsuk laia phah lai hian an sawisel a, enfiah nghal a ni bawk a. Ruahtui hul hnua tha tur pawh hi a mipuite hriat thiam lo vangin nghak hman lovin an phah tha vek a. A taka enfiah pui ngam tan a enkawltute engtik lai pawhin an inpeih e. Hetiang party bil bial fang mai mai thu theh darh lar hluai hi a tha lova, thudik hre duh tan ka biak theih reng a rawn ti a. A number hi chu ka chhiar chhuak lo mai nge tikhian a rawn tar lang deuh thlap mai a ni. Puk zing veng thar VC member thenkhat te number pawh tikhian a rawn tar lang a, kan hmu vek awm e. Heng te hian a viltu thu leh hla thu dik an sawi ngam chuan an sawi ngei ang. A comment tu hian alcatraz a hneh lo a ni maw a la ti zui. A hneh zia hi bituminous extraction test hmanga finfiah a ni a, Bial mipuite pawhin Alcatraz hneh zia hi hmai chhanah an sawi. A duh tan enkawltute hian a taka that zian a hria, enpui an ngam a nih chu rawn tia. Chutiang vel chu eng nge ni video clip hi second 13 kan hmu a, chu chu lo ngaithla lo en ang hmiang chutiang thu te chu sawi lo awm em ni tih kha ngaithla ang aw. Thalai te kha ni awm e, ka drain hneh lo tihna ni maw tih kha ngawi teh kan en chiang a, a va chan hmel si ve tih ka ngaihtuah a awm ta a ni, a sir vel hi chu khi hemi road roller ina an rah muk a kha a sirah khian tikhianin a sirah khi hei plaster nawn leh ang kha ni lem lo kawng siam chuan kan hre vek a a lai takah hi chuan chhun duh bik lova a sirah khian chhun a khawk a video lam dan hi chuanin ka hrethiam lo le englo khaw le hun lai kha ni ve tlat tawh ang engtin nge ingaihdan comment lamah in lo sawi dawn nia a that loh hmel nge kei chu that hmel ka tia. A that loh hmel nge ka hrethiam lo le. A hma chu a tan tirah ka hmuh duh tak ka hmu lo ka tih zawk erawh chu mi comment pakhat an rawn tar lan khi kawng siam khi a tha tak ang thu leh ah hetianga bial fangin an rawn ti hi ni chian a post ang deuh kha ni hetam post ang deuh kha maw a lungawi thlak loh hle mai tih chungchang vel rawn sawi kha post ka hmu a ka save lova chumi hnuah khan zawng kual vel a ka hmu mai lo a engpawh ni se lai hianin biak chian theih te pawh an awm a heng te hi va biak a va tih te pawh chak awm a hmaah chu min chhan dan tur chu a hriat sa vek a kawng hi a tha reng a amaherawh chu hetiang hianin ahh thil tiang nen en dikin an han ti vel a ni tih te a awm a zk bikers reaction te pawh khan lo en tawh mai thei facebook lam khawih thang tan chuan engpawh ni se. Nge ngaihdan comment lamah lo sawi teh u puk zing veng thar kawng an siam khi khi a chhun a chang tha viau lawm ni tih kha ka ngaihtuahna chuan lo awm a ni chuvang chuanin siam zawh hlim te chuan thutlukna siam te hi har deuh hlek a kinah fur an ni anga a chhe leh tawh kan tih hunah erawh chuan a chiang tur a ngai ta ila a la chhe lo kan tih ni erawh chuanin a lawmawm tur a ngai phawt mai teh ang tiraw. Tichuan he issue hi chuti hmel a tawp dawn lo niin a lang a, helaiah hianin caption ah hian Pu Thangtea a sawisel avangin Rualfel nu a thinrim a ni awm e, ni awm e a rawn ti a, khi Rualfel nu khian ti hian a rawn ti a, ZK Biker mi dawi zep leh mi nghet lo a dawi avanga a thu post comment off tlat hi talk show host leh youtuber ten min interview se ka ti thu dun ngei ila a rawn ti a, engla khawl e, Rualfel nu pawh i tunlai chu boruak a rawn nei chho khawp mai. I ZK bike ah chuan comment off tlat thu post a nei em le kan check lawk. Awle Facebook a thu post vel hi chu ka va en a, chutia comment han off tlat chu a awm lem lo va, Facebook lampang a ni tur ang ai la YouTube maw YouTube a a thu post thenkhat hi ka en a, Facebook lampang ah hian enge comment off tlat a nei em kan check leh lawk ang e aw. Awle helai hian kan han en ang a, kan en thlang a notification hetah hi chuan hei comment a off lo va, hei hi nih ngei ka ring hei comment off tlat a tih kha maw. Lei ahh lei vung celeb tih bawr chho vel environmentalist in ti tih vel bawr a hei hi nih hi comment a off tlat na chu eng le khawl e politics inthlan lai boruak a ni bawk a boruak a hit chho thei khawp mai kan lo thlir zel ang chu tih kha ni phawt teh se engpawh ni se he kawng siam en dik chungchangah erawh hi chuanin a video clip hi tawi lul ai deuh hlek ka ti a han theh dak hluai atan chuan a tawi ve reuh lutuk a khi a quality hi tha vak bawk si lo va a chhun khi a chhun khawk hlawk hlawk bawk si lo va chu chu hriatthiam keimah chung ka duh khawp loh nan khi ai nasa deuh khian han bei se han chhun khawk deuh hlawk hlawk mai se chuanin. A zia deuh awm e, thil tiang khi a hriam viau phei chuanin a a tawp a mi pakhat chhun phei chuan a chhun pial deuh a nia en ang aw lawk a chhun pial deuh zeuh en rawh aw hetah hian aw a chhun pial dawn kha maw.